Siberia ram khowot lutuk tak mai vurina abom kha luk shom dan tur chu kan suang to thiam angemaw chu tanin shem le vot tak mai tang mek pasorin tak mai tong trai chhana mak tak mai chanchin tun tuma hian chipchir zokin kan ngai thladon ani kumsak zakua somruk chawa khan Soviet Union chuan sa khona hrim chu noi chimi vek atuma Christian biakin te chu nasatagena ti chia Kauran pakhada pastor chu zan laya a in atanga hruai chu ania a enkol kauran te chu an chatin reng lo chungin sipai te chuan an nui so ani communist sarkar nun rong tak ro ren hnuaya chuan pathian chubai buk tur chuan rim taka na thok chunga zel tan in huamangaya ma se hetiang ro ren nun rong tak hian pathian chubai buk wanga tan in poisalo mi huaisen le enton tlak chanchin chu khovel aron hriat tir ta lo thungsi ani he thon thu chiang zok hre tur chuan Soviet Union huna ti du da na hlur hun lai kha kan ngai to ki rangaya communist sarkar chuan sa khonen na indo apuanga an ro re na hnoya chuan pathian rin na in mun achan an phal lo ni hetiang hi ani awangin biakin sang chuang chu khar ania pastor tam tak chu man ani bok Christian te chu aruk thayang berin an in khoma thin phu depin hunan mang thin ani Christian sa khua chu thil tul to lo tin an puanga sikul ranga chu an the da thin abikin Sabbath sertu de tan communist sarkar chu anun arong bik emoti tur hi ania Sabbath sertu te chu an ramro rel na do dala an puwa sarkar chuan kar khata ni sari na ni sabata na tholo aphal lowa chu Sabbath sertu de tan chuan direct an rin na von do dal na ani Sabbath ser Christian tam tak chuan pathian dan zom an du awangin Sabbath ni atna an thok du lova ma se chu an rim omna man ero an pek angai thungani sarkar thupek kengko tu te chuan Sabbath ni atna thok du lo te chu an threm ngei dona then khat chuan poisa tam tak an choya then khat an na atangin ban an nia then khat tanina rim taka na thok tura tan tir an ni bokani Sabbath nia na thok du lo te chu mi that chiale mi tho chu asarin tum ninan puwa ma se ni sari ni chu pathianin aser le mal asom ani awangin chu ni chu Rinawm taka ser an thlang zel tho ani Exodus bungsom ni chang soma chuan he ni sari ni hian na in thok tur ani lova in ran vul te po hemini hian an chol vek tur ani ti pathian thupe ka oma ma se Soviet Union sarkar hnoya chuan Sabbath ser chu an sarkar laka hel ni na ani dai si ani hetiang ang sarkar hnuai hian omma se Sabbath ser Christian te chuan pathian lakarin tlatan thlanga chu mirin tak zinga pakhat chu pastor Nikolai Panchuka ani Ukraine rama pastor na thogania ani hian aruka inkhom thin Christian mi tlem te nena rong bolna anaya pathian arin na nget tak anaya ni anramin hun khir tak atomek lai hian kohran pasari a enkola a member te chu engdin huna bo pathian rin na nget tak nei turin azirtir thin ani chu athil ti chu Soviet police te chuan an lo hria police te mit hmuah chuan Sabbath ser tura midang te zirti na chu dan bo chian a lian tak ania arin na awang chuan man anita ani anram poi khoina lian tham thil soleng ma ti anei lova asoina satbere ro chu Sabbath nia pathian che bai buk tura midang zirtir ani police te chuan arin na phatsan turin an tia chuti ani lo chuan zel chunga rim taka na thok tura tan tir ani mai don ba ka Sabbath nia na tholui tir ani tur thu mangin an vo ani ma se pastor Nikolai chuan zoi muangin pathian ni ser chu ka choi sang zel don tin a chang ani chu arin na awang chuan Nikolai chu kumtam takrim taka na thok turin zela tan tir ani ta a chung te atangin po khanania an in atanga hlat taka tanin vot ematang turin hruai anita ani he atan hun hi kumsanga chukua somnga borvel kha ania Nikolai chu arin na awangin chu tanin vot le hrom taka chuan tan tir ani don ta ani chu tanin konga hruai ani mek lai chuan Nikolai chu atong trai mol maya lalpa nangma tan Rinawm taka ka dinzel theinan huai senamin peng che ti in atong trai mol mai ani Siberia tan ina ahan lu phat atangin chu tanin commander chuan Nikolai rin na chu noi chimi atum ngala Sabbath lo thleng ma sabera chuan na tho tir ngal atumani Nikolai ero chuan polite takin chu thupek chu alo hniala
chuai chuan tong traina nen Sabbath nia chuan pathian chabai buk atum ta jok ani tanin veng tu te chu an thinarim ta le mai an hneka an vua na satak an soisak nuwa chuan an kalsanta a inrini le peka na I tho du lo le chuan hremna na sa jok ituarang tin an kalsanta ani Nikolai ve thung chuan pathian thu ka bo cha theilo ti in a chang thunga Sabbath dang aron thlen le chuan Nikolai chu arin na alading hetla zelmai captain chu athinrim ema Nikolai chu pona nuk chuakin Bawng ina anuk luta bom tereute a hian a khungta a chu bom chu ate leya ngil tak poina din theilo chu bom tereute a chuan khung ania Nikolai chu a thutung ngor theya a chang le a thing thria a chang le a bok khupa chu tiang reng chuan chu bom tereute a chuan tan tir ani kongka an kala thim tham hnuai a chuan an kalsanta a chu bom tereute a chuan ni som chung an tan tir ani cho an pelova tuitlem ero chu an pethung Bawng karatang chuan thivot lutuk mai chu aron luta mut bulum pek anilova atanin kornen ngot chu khowot lutuk mai chu ama chhonani chu Siberia khowot lutuk mai chuan ataksa de chu amet khong thei hial thin ani ma se maktak mai Nikolai hi adam kho chuak tlat engtin nge chu khowot lutuk kara chuan adam kho chu thei tlat le Nikolai soidan chuan zan khowot takara chuan ka tong traya ti chuan kong eng kima engtik lai po in lalpana veng che ti hla hi ka sa a tin Bible chang kalo bai hat sa to te chu khowot kara chuan ko soi chuak thina chu chuan min chan himani ti ina soi chu a fakla sakri le tong trai ri te chu tan ina mitang dang te chuan an lo hria a hming lema bom chung a thu hril tu tinan ko te thina ni pathian laka vui vai na thlen ain pathian fakin a tong trai jok ta hlo ani chu ama veng tu mingel nei tak pakhat chu Nikolai nun dan chuan a hne ta em maya ani chuan voi ngemozat eitur nei lo Nikolai chu chang a peru da thina he tanin veng tu hian khongaina alan tira wangin a hna chan thei reng din huna adinga ama ro chu Nikolai a khongai em awangin chungzong poisa lovin a tran pui ani Nikolai chuan a chunga angil neina awangin lom thu a hril mol thina ni som nuwa chuan Nikolai chu atan na ina tang chuan an la chuaka adam kho chuak nangin a chak loina chaw ema a ke chu a chomol veka din a harsat em bok a ziom deuh nan ni chol an pe a chumi nuwa chuan narim tak an tho tir chunjom le ngalani Sabbath alo thleng le ta a Nikolai chuan na a thok du le ta chuang lo sipai te chu an thinarim em maya ni som dang bom tereute chung om le turin an tan tir le ta ni chu in frem na hreom lutuk tak mai chu angai te bokin a tur le ta a hetiang hian ni som hnuwa an chhuah tira ni chung cholan pe a na an tho tir le a chumi hnuwa ni som chung bok bom chunga an khung le thin ani hetiang reng hian ni amang liama Nikolai ero pathian thubo cheturin in chi khat po atol du der silo hrem na hreom lutuk mai chu atur ngat maya hetiang anga hrem na ama chon hian kumni chung zet mai a o ani chu han ngai to teng u he bom tereute a hian Sabbath voi za chuang zet mai a mang ani mihring ngai to na tang chuan hetiang hreom lutuk hi mihring ina tor chho zo rual ani lo ma se pathian arin na nget lutuk tak mai chuan ati chaka chu wang chau chuan adom kho chuak thei ani atak sa chu chaw viau ma sela arin na ero a nget deuh thung ani azel tan pui te chuan an za ta hle maya arin na chuai ngai lo chu sarmon nung ania ama veng tu then khate po chuan arin na nget lutuk an mu chuan mak an tia he pa hi engwanga tlom du mi lo nge ani a Phena hian engin nge chakna pe ti te chu an ngai to na aluta ani Nikolai la chuan hlim emin he bom tereute chunga hian pathian min ompui ni ti in a soi thin sakai bak nei pu ka Daniel thon thu kha Nikolai kal tlangin tarlan non le in a om ngei ni in alang ani kumni avei nu chuan thil a in thak dang lam tran ta Soviet Union sipailal colonel pakhat chuan an ta na zel chu aron thloa Pastor Nikolai chu Sabbath nia na a tho du lo awangin bom te takte a kumni chung top khung ani to ti a han hriat chuan tanin veng tu te laka chuan thin rim ta em maya colonel chuan an hrem na chu alutuk ni in a hria ani Nikolai chu atana bom atanga la chuak ngal turin atita a
Nikolai chuan aban phar suakin pathian hnen alom thu a soimol mol mai a hre to na chu a top to don ni a hre da wangin alom hle ani ma se fiana thar chu ain tran don chia thil mak tak mai tarlanin a don chia ani bom terote atanga Nikolai alak chu ani hnu chuan colonel chuan thil challenging tak mai atuk sak tatlat mai ni chu tanin thunei tu te chuan Nikolaian sabata na atho dul awangin tanin chung na tho dan an roman chu ati buai ni tin colonel hnen a chuan an heka chu wang chuan thil pakhat hupur tak mai a roman sakta ni Nikolai chu tan ina nahar saber pakhat tho tur apeya chu tanin tana tui choi ni nitin an tan na a barrel zong chu atikhat vek tur ania chu atui choi chu bawng pa pakhat maxim tia an ko chuan a choi pui dona a na tur chu kar khata niruk chungin tan ina barrel zong chu atikhat vek tur ania chu tianga an ti thei phot chuan Nikolai chu sabat nia achol an phal sak to dona ni ma se oi khat po niruk chunga a choinga man lo ani ero chuan midang te ang bokin sabat ni na a tho nge ngai dona chu thu colonel pa in a hanril chuan Nikolai chuan beiseina sang takaneya chuti rual ero chuan a khuru dar thung hei hi pathian in kong min hon sakna tur nge nianga hremna na sa jok kama chon theina na thangkam niang ti te chu angai tu wang ani Nikolai chuan du thlan tur dang anei chuang lo pathian in min puyanga ka thei to pin ka thokang ti in colonel pa chu a changa an tui choi na tur hi an tan na zela tanga hlat tak kor rom thuk tak atanga choi tur ania atlang puin mieng amazatin ni sari chungin an choi nga thei ram thin ma se tuna chuan mi pakhat le bawng pa upato tak chawin niruk chungin choi nga an tum don ani chu tanin veng tu te chuan nui chung engte kong ma in an choi zo thei lawang ti in anin hril ro hloma bom tereu te chunga bok kan da le thoi do ne an ti hlomani bawng patar chu a hnena pek pa in i pathian chuan he bawng that chezet hi engtiang takin nge asiam teimak thei kan lo thirang an tia Nikolai ngei po chuan a har sat tur zia chu a mutlang vek ani bawng pa maxima chu azaidam ema ma se achak wang lai apel to awangin an tui choina kong bum bo le chuk chho taka chuan na athok chak thei to lo ani zing tin mai chuan luikor thuk taka tui choi tur chuan an chuaka barel som puruk zet mai chu kong zim le chho tak mai a chuan maxima chuan anuk chho ta thina ni chu mitam tak kham khop tui choi angai awangin voingemaw zat ni khata po an choi ngai ni an na an ran hi masabera chuan Nikolai chu pathian hena atong traya lalpa isabat ni thianghlim taka serzel kadua khongai takin he ka na tho himal min som sakang che tina tong trai ni ti chuan abong pa hena chuan maxim I tho chuakang le tina han out tuara maxima chuan a o ron chu durin luikor lam chu an panta ani na an tho tran ni chu Sunday ni ya maxima chu amuang em maya chu tiang zel chuan tho tran atanga ni lai tho tran thleng po chuan tui chu choi ve trau ma sela tanin mamo khop an choi nga man lo na sa em mai ni zana chuan Nikolai chu a chau thei ema a thei top a chu tak meu ma se chu atok zo si lo ni lai tho tran tlai aron thlen chuan Nikolai ril ru chu a ha zual ema sabat alo thlen to mai don wangin engtiang in nge ni danga kan choi le da tam kan choi theyang o ti in aril ru chu a ha em mai ni niruk chunga a choi nga zo lo chuan sipai te chuan sabat ni na an tholui ti lo vek le bom tereu te akhan an khung le don ni ti a chiang em sia atan pui thren khatela chuan thuril tu I pathian chuan bawng pa chu ati chak thei lo ni ber himole tinan lo nui zata mirul thatak tak te po chuan an lu chu thingin an khongai em hlom ani tanin tana tui an mo khop chu niruk chung lekin mi pakhat tan choi nga zo chi ni lo ti an travek ani Nikolai chuan bawng pa chu ko in abeng bula maxim thilmak kan mamo ani naktuk zirtop hi ni danglam bik ani theinan I tong trayang ti na hril mola zirtop zing khuwa chu alo war don ta ni dangang bokin avot vin le tuk mai Nikolai chu ma taka athawa a thing thria pathian hena chakna adil ta a he ni hi nirukna ni ania he ni hian Nikolai malam hun engkim chu ati chiang don ani
abong pa upato tak ina chuan avakala duat tak hian a chul hliawa ring tak chuan voin hi zir top ni ania thei top I chuang o ti na hrela tang veng tu sipai te chuan an kut kuang ko in he sabat ser tu pa hlo cham na hi en antum ani Nikolai chuan thok a han la hala Maxima chu akhal kalta ma se thil lo thleng chu amak ta hle mai mi zong mai chuan mak antita em mai ni he zir top ni hian van chuan bawng pa upato tak mai Maxima chu chakna aron peta a chak lutukin Maxima chu atlana ama thunun tu Nikolai po chu atu trep nge luikor thuk taklama chuan amani zong ai chakin Atlanta a barela tuyan thun kha nu chuan chak lutukin tanin lama chuan le nga la Nikolai chuan bawng chu achau mai a hlau viau mai ma se achak tel thung ani he ni rukni ni leng mai hian bawng pa chuan chak lutukin na athoka han muan deuh emo chol deuh emo anei lo hrim thil thlen dan hi Nikolai be sei pialam dei ni zel tang dang te chuan thil thlen dan an muin makanti ema an na tho lai chol sanin an thlir ta top mai ni niatlak don meu chuan Nikolai le Maxima te chuan tanin a tang zong tan kar tlona an kham khop tur tui chu an choi nga ta vek maya chu mai ni lovin ni khat dang ta tur khop an choi nga tel bok ani chu Nikolai lom lutuk chuan abong pa Maxima chu beng thak pa in bawng pa duom pathian in nangma kaltangin hna thokani ti in Maxima hne na le pathian in a lom thu a soi ani tangveng tu te po chon soi tu reng an thetalo bom chunga thuril tu hlo cham thlir tumkha an nia ma se tu na chuan kar khat chu mai ba ka ni khat dang ta tur khop tui an nga ta der mai si sabat ni aron thlenga in rem siam na an lo nei to ngein Nikolai chuan na athok ve talowa azel tan atanga avoi khat nan ha dam le zalen takin sabat aser theita ani pathian omring lo tanin officer te chuan nimin khom dan kha afu ema wangin bawng pa khan na athok thadu aniang an lati trala sabat ni chuan bawng pa chu na tho tir an han tum chin ta a voitam an vua ma se Maxima chu na thok turin inchi khat po atol chuak du ta der lo mai ni chu alan dan chuan he bawng pa Maxima po hian pathian in mal asoma alo ser ran ni chu engtine motak hriat ran na anei ve ni ngei na lang Nikolai chuan lim taka pathian chabai buk in sabat ni chu asera atan na huna chuan pathian aron in rol nge ni ti chiang takin a hria ani Exodus bungsom ni chang ko le chang soma niruk chungin na I thok turania anisari ni ro chulal pai pathian tan chol ni ania na reng I thok turani lo ti in pathian in a soya chu thu soi vonnun tlat tum tu te hena chuan Rinawm zia atalang thina ni Israel te hun lai khan vana tangin mana asur tir thina niruk nia ero chuan sabat nia ami te an chol theinan aletin aron sur tir thina ni kha tuna hian Siberia ram thalera achilorin takin sabat nia achol theinan niruk nia nidanga an choilet engemaw za tam tui choi ti le ta ani he thil thengi thil mak tak zong ani e tanina tang zong te chuan an ringemaw ringlo emo an ta na zela chun thil mak tak a thleng ngei ti ero an hria he thil mak hi tum khat cho a thleng lova kar tin a thleng chhota zel mai ni chu Sunday atangani lai tho tran ni thleng chu bawng patar Maxima chuan muang chang in tuya choya ma se ni rukni sabata na in buat saina ni ero chuan a chakna chu siam thar ni in nidanga a choilet engemaw za tam tui a choi ta thina sabata piang in chol an nei theita zel ani chu tanina tang dang te chuan Maxima hian sabat a hriat theinan calendar amomo velem lo ni hi an ti hloma tang veng tu sipai te po chuan an thunun thei pi alam thil a thlenga ni ti chu an pom thlap mai ani tanina tang sabat ser pakhat chuan bawng pa Maxima po sabat a ser tir ve tin report asiam nge an ta na hmuna thil mak tak thleng chu zel chunga an ti berani ta a misol tak le pathian ompo ringlo mitang te chuan Christian te pathian na tho chu chiang takin an hmuwa pathian hi suang to na mai ani lo zia atakin an hmu ni Nikolai po chu tanin officer chuan sa khona lavong uchuak anga hmu ani talova sabat Rinawm taka ser athan tlat awanga pathian in a ompuina sat zia an hmu chuan an za ta em maya
tanin chung om zong te mit hmuah pathian chuan adan alavon him zel zia chu atakin alantir ani he thilmak hi Nikolai zela atan chung zong thlen chun zom zela enge thleng zel le pathian na tho nial rual lo an mit nge an hmu tak awang chuan mi te chuan Nikolai chu an za ta em a tanin atang mi then khat te phei chuan Christian te pathian chu chebayan buk tan ta a chu mai po ni lovin Nikolai ni ngai hlut em sabat bo chu an serve tan ta ani chu Nikolai chu hlim em a he thilmak lo thleng awang hian ain chuang ngai lova mi bik angin ain hmungai heklo hi kati ani lo pathian thil ti ani ti in voitam tak asoi thin ani he tanin chung thilmak thleng hian mi hring thil ti thein ain pathian achak zok ti anem ngeta rombung riat chang somthum pakhata pathian kan lama atan chuan tuin nge min do theyang ati Nikolaya mantu te chuan rinna khat mi hring be chu pathian be na ani ti an hre chuak chiang leang chak zok ani ngai lo na tur in dona an zuang lut miau sia Nikolai chu kumsom atan nu chuan chhuwa zalen anita a he a testimony hi a soidar pa zela a chanchin chu khovel let liam dai thlengin alo thang chuak ta ani tanin tanga a chhuwa chan hi chiang taka hriat ni lo ma se Soviet Union ram chunga politics kalphung in thlak thleng wang ani nge yang ti ero chu arinom kumsanga chu ko somruk chovel kha ania sa khuana awanga zel tang mi tam takpo chhuwa zalen ani ve bok tan in atanga achu avele Nikolai chu leya thing thri in atan hun chung zong pathian in aven tlat awangin lom thu asoya ti chuan an in lam apanta ani a kauhran enkol mitlem te chu atlo le a an ni chuan tan in a om chung zong atan tong traina an lo nei sak char maya an pastor nung daman han mule chia chu an lom lutuk chuan tap chuak hial lomani Nikolai chuan testimony soitur anga takzet anuna pathianina thilmak ati ahon soi chuan ringtu te chu an hlimin nasa takin huaisen le phurna an nei tharta a heng ringtu mitlem te hian pastor Nikolai nuna pathian thilmak ti chu khovel pum hriat thei turin an puang darta ani pathian hi alakarin om tlat ta hena chuan thilmak voina po hian alati renga tin pathianin sabat alangai poimo zia po tunlai chuan benglalo tak te hena hian Nikolai kaltangin puan so in a om tabok ani alakamirin om te tan bawng patar to tak po amang theni chuan voinami te po hi aro puinan khoi muna po min mang thei ti alang chianga thilmak le deuh pakhat chu Siberia tanina bawng pa Maxima po kha Nikolai tanina tanga achu nu po in sabat ni na athok do lo chunjum zelani chu thilmak danglam tak zong ani nge ye Siberia tan in chunga pathian in puan na hi khovel Christian te zinga puan dar zelania nopang nula tlangwal pitar le putar te ti huaisen tu testimony nunga atang te zelani tuna hian Nikolaya mi huaisen ti du dana kara po Rinawm taka pathian thudik sabat vonghim tlat tu chu Isua local na ngakin thana achol hadam ta a ma se a testimony ero engtika ma are to don lova voina ring tu ten hena huaisen le Rinawm na chinung tu alani zel don ani atop kharna na kahan soibel le du ram chu engdin muna po dingla pathian hi choi moi zelro sabat bo chena tur din muna po lo ding ma la I har satna chu alian emo ate emo pathian laka Rinawm chu thlang tlat thinang che ti chuan ilaka Rinawm veang I har satna to kha Nikolai nen chuan in ang lo mai thei ma se Siberia ram chunga tanin vot taka pathian kha voina hian ala pa ngai reng I har satna kha achin fel sak thei che ani he Siberia ram thil thleng hi anina taka chuan bawng pa chanchin ani lova pastor pakhat Nikolai chanchin la ani heklo ama laka Rinawm tlat te laka Rinawm zia puang thin tu ama choi moi tu te choi moi let ve thin tu pathian chanchin ani he tanin chunga pathian vek hi voina so mek tu che hi ania min ringam donem mitam zokin pathian dani rabbet mek ma sela voina hian nang chu lo pen chuakin min zui ngam donem ti in pathianin asom che ani Siberia rama thilmak thleng hian pathian chena turin engdin mun ma hi thim lutuk le harsalo tuk omlo ti ata langa aro puizia talan nan bawng tar po amang the ni chuan che thei tong thei
ngay tu na phim tak nei nang ma ang kha ava mang na sa thei don te reng em pathian tan huaisen taka din thlang la pathianin i thon thu azia belzel tur chu thlirang che mi choi moya piang chu ka choi moya nga mi musita piang chu ka ngai nep ani don si Samuel pakhat na bung ni chang som thum